Voina movie kan en tur hi. Japanese movie ni in a film ming chu My Girlfriend is a Serial Killer ti ani. He movie ti ra hian tlangwal pakhat depression wanga buai mek chu ron langin. A ming chu Etsuro Kurosu ania. Damchan nei to lawa a in hriat awang chuan inno hlum tumin a in khaina chu a nget lo deuh nge tlathlai in chuta chuan bangong alo om. A mut deuh wangwang nu chuan chu bangong atanga eng ron lut lam chu panin ti chuan bangong chu a han bi chuta a Thenawm Nula Hmeltha zat mei chu azuk mu bangle lama Nula Hmeltha tak chu Rio miai chi nin Etsuro pon chu mini tang chuan Enthla zau thina Rio in thlak lai te po bi thla thinin ma se a han kal son deuh thin chu a mu thui tak lo awang chuan pon lama awa chuaka a han ngai tharen Rawn chuta kongkhar ong atang chuan a han bi thlelea ma se chuti mek lai chuan nula pakhat chuan lo hmuin ati ngai na hrelo lutuk chu na thok angten a han om der le chu nula chuan in hnuai lama a unau pa ei tur chu pe in akal le mai puisa nei boxi lo le ril tram lutuk Etsuro chuan in hnuai lama chu nu ei tur da chu lain akal liam hnu chuan a eita chuta Rio chuan ron hmu ve lein mi thil ruate an hanin pu a in soifia ma se an hmingte in hrilin an in lama choron ei tur chuan a som Etsuro po Rio te ina chuan lutin ei tur a siam lai chuan bangong kha a han mu kher zau bela tum lai tak chuan Rio chu ron lang thutin a phu chiang hle a ei tur pe ka han ei chu Etsuro chuan tuiti hle in Rio hne na po a fak cham chi a Rio pon alom thu te tin adu phot chuan ni danga po al ei le thei thu in a hril Etsuro pon ei tur te dil belin Rio pon apa vele meya ti chuan zan alo ni chuan Etsuro po a in lama letin bangong atang bok chuan Rio chu azuk Enthla le atu ka chuan Etsuro po Rio ei siam ei le in ma se ein thla hrung deuh nge na na ilo awanga a ina choi tura ron kalji chu min ningem tia zo tin ma se Rio chuan nui sai chung chuan poyati lo thu le chen dun hial po poyati lo thu a han soi chu Etsuro thinlung dek zarin chu mini atang chuan azuna awai tanta ti chuan Rio Hmelthatna le felna aza sakawang chuan Enthlak to lowatum hun reivak lo chung chu paper mang chuan han li ave ma se ria ngak theilo atopa hong le nge in han Enthla Rio po ina chuan ron lutin a hnunga mipa pakhat nen hian an ron luta a bial pai moti ma se rei po a Enthlak ma chuan Rio chuan a that ta mi mai in chhir lo Hmeltha anui verver a hmu chu arap kher mai bang chu alo nem na deuh nge le khabu chu thluin a hmu thei talo a thil hmu chuan a thongin makpoti Rio ang Hmeltha le zaidam le fel takin chu tianga ti chu a oi theilowa chu ti mek lai chuan doorbell ron rin avohong chu Rio po ei tur nen aron lang alandan chuan Rio po hian Etsuro hi ngai zong ve deuin a ei tur ken chu Etsuro ina ei dun turin atia chumizan chuan Rio chuan maltak le hmangai tu nei lo anga in ngai lo turin Etsuro po fui ti chuan a in lama let lein Etsuro pon le khabu dal tu kha titla in abi thlale tranta atir chuan thil danglam em hulovin a Enthla renga ma se meiche pakhat chu ron kalin en meiji reina ania an landana wang chuan Rio laka angai thatlo na po alian to hle atu ka lo ni chuan in suturin a chuak Rio chuan Etsuro chu a ina a washing machine a man thei thu chu hrilin huna nei chuan zana a ina dinar ei tur chuan a som Etsuro pon alo rem ti ve ngal mai ma se in suk lai chuan a zan masa a thil thleng kha ngai to le tin a hlau le deuh ma se Rio alo du ve na deuh le kiu ta ti na ta chuan ne le in thil thalam pang zok chu ngai to a zan alo ni chuan a in po Rio lo thlen hun ngakin alo chei chuti mek lai chuan Rio room lamaron eng ava bi thlak chuan mi pa pakhat nen hian an ron lut le a rei fe anin chei hnu chuan Rio chuan a that le ta mi a hlau lutuk chu zuna che elo chau Etsuro in sum zo lo chu au chia min Rio pon alo hranghal vat onga blade chu ron vitin Etsuro hlau lutuk chu pona chuan chuak ngal vatin in chunglam chu apana Rio pon a chemken nen chuan ron nang chingin Rio chu na thil hmu ta chu azot Etsuro pon ti the nei tolawa nga in a thil hmu zong tele a thil lo ti thin dan ta chu a soi chuak ta veka depression nei ani tho wang chuan thi po poi lo ti to lo thina wang chuan thing thin Rio ma that tur chuan a in pe reng chuta Rio chuan ron kal na in atop nan eng thil nge du zotin
Etsuro chuan ani chu Hmeltha ti thu te ani date le in ngai zon chu achak ber thu a soi chuan rio ril ru a hne deuh aniang Etsuro chu ki sin remati thu a hrila atu ka tang chuan an pahnih te a chuak dunin Etsuro pon supermarket pakhata na mu ve hlo blade manga parcela zia lai chuan rio in midang chunga athil ti dan ta kha ngai to chuakin a omati nuam theilo chumi zana a hna bang po chuan an bang ong atangin rio nen chuan anin beru thina atu ka chuan rio chuan Etsuro chu an college a hruain midang ten tunge ni an zo chuan a bialpa ni thu a in a chang Etsuro chu midang te laka ma inala don lo wang chuan lim hlein rio te college a in enroll ve mai chu du mi padang laka ve nan a han ti chuan rio chuan zoi sap hian tunge kan ni I hriat kha tia soin lati zeli tumami tia azo zo chuan nui sui chung hian a chang lawa chumi nu atang phei chuan an pahnian chu adun lai po ni se rio chuan ami huat zong le thitla ka tia piang ta chu a that deuh mi thin chu Etsuro hian tor zo to lovin a hnena chuan thil soya duwa an len dun na a chuan rio hnena engwanga chung thil ta chu ti nge ni azot mimala in huat na an nei le nei lo te zo tin ma se rio chuan ami tha tak te chu aru ka pui tam tak khoi le midang te ta na har sana siam sak thin tu te ani thu soi chuan ani azuna woi ve to ngang chuan theihil sakin chung ami tha te po chu hre ve reng ma se engma soi chuak lo mulo dera rio ne na hlim taka omdun chu adu ber zo ka lo ni nikhat chu newspaper chu en kol chinin an rama in tha na reng engma in ziak lo le rio pon mitam taka that to a engman threlo chu makati hle na ban hnu chuan in hnuai pa kha muin Kawasaki ania ani chu nula pakhatina eitura da sak thin pa kha niin eitura ruk sak thin nge kha ania nikhat chu ana thona a unau nu kha run kalin ani chu Haruko ania Etsuro po an laka a in thiam lo wang chuan a thil leya po engma poisa pe ka ngai lo thua hril na atanga aban hnu chuan ina hongin rio biak avatum ma se engma amu theilo chumi wang chuan emergency light chu lain a chuna le khazia ka chuan dar soma ama nena in muturin ati chutia rio alolan huna nga mek lai chuan room le lampang atanga thawm ron omin avabi thlale chu anin hnuai pa Kawasaki kha avamu rio chuan a thatle ngei don nianga in thatlo turin a kau vaka ma se rio chuan enga ma ngai saklawin Kawasaki chu a thatle ta chumi hnu chuan reina kha ron lutin ti chuan mi pethan khat po an ron lut tel anni chuan tual tha na hnu ma chu fai tak hian an ron ti fai veka an ti fai mek lai chuan Etsuro in sum zo lo chu ron lutin reina hnena chuan chu tiang thil chu engwanga rio ti tir nge ani thua zot reina chuan a hnena khovela mi sualte da thatur hian police chau lo po an mamo thu le mihring kut manga siam abeng be chu a han mu Etsuro chuan Kawasaki chuan enge ti suala nei tia zotin mi thataka ni thua soya ma se reina chuan a in lama a chuk pui Kawasaki ruma chuan man ro le thisan tam takte lo omin Kawasaki hian rong takin zote te a hmuwa piang lo soi sa thina lo ni reina chuan Etsuko chu rio in ichunga po ati ve mai theiania a han ti zau chu Etsuro chuan a hlau kher mai chumi zan chuan zan khua a muhil theilovin atu ka po rio chuan ron lutum ma se a hlau ri ema wang chuan lu po lu tir lem lawin ma se rio chu tuk vera tanga ron lu thawin abula chuan a han mu Etsuro thung chuan atri deuh tlat to ani chu kalsan tura hrilin rio po a chuak ta chumi hnu chuan Haruko khar ron kalin a unau pa a bo thu ron soi rio la chuan a chaka tang alo en ve reng Haruko hnena chuan a in lama ron chho tur le a unau pa chungchang soi tura tin Etsuro chuan kal lo turin atina samai ti chuan Haruko po a hole ta top Etsuro chuan rio chu Haruko thai tumami tia zo chuan tumna nei lo thua changin alut chumi hnu chuan Haruko in a unau pa chungchang soi puya du wang chuan Etsuro chu biain ani po kalatum ma se ven pakhat chu ron kalin Etsuro chu kidnap an tum tamai mutora han lu chu reina kha lo omin Haruko in a unau pa chungchang a soidon chuan engma a hriat lo thu a chang tura vawin Etsuro po an chhuah vele mai chumi hnu chuan Haruko le Etsuro te po in hmuin a unau pa chin hriat lawa bo chu
police po complain na thelu to thu te asoi unaw pa holo reng chu ngai thalo view ma se cholmang tura mundanga achuak ani arin thu te soin etsuro chu anin nei tu hne na a unaw pa room lu pui tura ngenin kongkharan han hong tur chu etsuro chuan lo tri deuh hle in ma se in chungan valu chu engma danglamna a umlo chuti athuruk te alo bota ka wang chuan etsuro po a theuhaya ti chuan haru ko po anin lam thleng awathla chu mizan chuan rio le mi padang omdun lai chu etsuro chuan mudunin anin huat lo mel le ti chuan azana cho nei dun lai chuan etsuro chuan zotin engatan ma ti lo turin ruo chuan ati tin haru ko ne na in muto lo tura shilbokin alandan chuan an thi ka ni ti a hriat anin howang chuan rio po ti tau muka kalin etsuro chuan awahnaya aku adeu chung chung tin ki sa hantum chuan rio chuan chopstick chu hla in angonga han tin run mai hunala ti ri lo thuin a chang ringot atuk lo ni lein haruko chuan ani chu alo ngai zon to thu te so in rio ai abula a hlimzok thu te a hril rio chu atan mi thani lo thu te hrilin atuka in mule turle chana nga thu hrila etsuro tan ama chu a that ber thu te a saizo nu chuan a chuak etsuro po ai ngai tu rei hle chuta vena trangbok khan mipa thanem tak churon chuakin an kidnap le ta gengrol ho bola chuan hroin an boss pa ber chuan midang thale tur an nei thu chu rio hril tur atiin etsuro ina ti lo tur thua soi chuan geng rol te chuan an soi sa hrepa khemdeuh lenglung chung chuan hongin rio hna chuan midanga tha te chu bansan tur a hrilin ma se rio thung chuan chung thil chu ati theilo thuina chang anin howang chuan anin then pha ta nge nge a chumi zan chuan etsuro chuan rio chu Enthla lein midang pakhat hi alo that le ni dang ang lo tak hian alunga in atrap hiala etsuro chuan mi atha chan chu geng hoina anlo vowang kha ani ti hra chuakin ama rio mei ba ka ama nge achan himdu wanga thathina lo ni ti a hria chuan manmo takin geng ho omna lam kha awapan an hna chuan rio chu volo tur le chung thil te ti tir lo tur chuan tin achem ken nen chuan a bei ve ma se ani in sual thiam lo na chu an lo soi sa hrep ani chu an that man trep tia chuan gas grenade pakhat chu ron lir lutin ahanin phu chuak chia chu an to tha thei lawa an khomu po fi lo chhoutran chuta rio chu aron lut chung geng ho te laka ama le etsuro te an zalen theinan chuan atha veka ngai don ani ti chu rachiang hlein chutia tier gas awanga an boi lui lai tak chuan amalte te hian athat phei mi mei amalte te in an boss ber po chu athat ta etsuro chau takalawum po chu tung thawin thutlenga thutir ama khan engwanga nui to lo nge ani thu chu zotin rio pon mi tha chu numati to lo thuina changa ti chuan etsuro le rio te po chu anin kis etsuro chu mi tu ma tha ngai to lo tur thu soin anui ma se anhuilam pang a han Enthla chu rio chuan adula lo vitreng rio chuan amangai ber thilaya mu chak thu han soizui mau mei ka mangai che ati nulok chuan etsuro chuan ka mangai che tia changin akho mu fialo chhotranin athluwa ti chuan ni te lo ralin rio po reina nenin muin rio chuan khopui danga a pensan tur thu asoi tin ama bi thatu tur etsuro po aum to lo thu te asoi chuan an thlanga tang etsuro chu bai au hian a ron chho alandan chuan rio khan lo that lovin alo vitlek zo ka lo nia chu wangani kho hrelawa lo tluve mei ani ti chuan etsuro le rio te po lim takanun bultran thar tumin rio pon tu ma atha to lo tur thu atiama ti chuan hlim takin khopui danga bultran thale tur chuan an chuak ta a atop ta ani he channel hi munamin ti ni chuan milo subscribe saka like te comment te tin hype thlenga minlo ti sak turin kan nge na chau Made that music. Can anybody out there